puite karin ka uesua lama hian local ro min lo entir ta che kapu akhoi lama nge suta availaba hin ni in ka shia me cheno pangchu na thil la ber mai ati chu tong mek ani mi se ngai lo ne o min ven ve na mai ni hi ole boya e ro le ta hian ka da dono i du zong ani em tal e adam kho chu na hmangai takin ei tur ape fova atan anung ani oliang local te iduem mi lo hak te kan kal don bye bye oliang ketipal ni le pot o tu nghe tlan chak zo de ni la oliang ngatinge ibawa o khaya ka ini lo venga iti chalut tuke kakal dono bye bye oliang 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 min chapiro doktor pa chuan oliang local ro le idu em oliang min chapiro
to e Hello me doctor ke po kalo me midangin an nunna harsatna an kalbo san laim a hun tha chu in her chuakin ta tho takin a du to samram chu a hlen chuak ta a hring nun hi an du to sam siam chuakin an du to sam chu an hring nun a siam vele ani kapu hei hi ka lo le ange kha puisa kir hey hey loading te i motora chiem ni o chia e